Nula senior Rempui rawn tih chhuah hmain Lunglen buk te tih leh ka lehkhabu a mi a ka lehkhabu hming put chhan leh a thawnthu kan rawn dah ang e. Favang khawthiang kak mai leh lenkawl eng rei mai thlir chuan tlak lam tlang chu ka chuan vel a, chuan vel tih lah ngaihruatna in a ni ber tawh zawk ang chu. Rilruah thawnthu hlui kha a rawn thar leh a, ziahzawm tak loh thawnthu kha siam that chak leh chhiar nun chak tam tak ka nei a, mahse chhiar nun leh tlak pawh awm loin an zuih ral ta si a. Ka nun hlui mual liam tur chu mittui nen ka vei liam mek zel si a, theih se khang hmun kha auh kir leh a, tawlh leh ngai tawh lo tura chelh din ka chak tak zet a. He lunglen buk te ah hian ka lo la nghak a, hetah hian ka hmangaih chu a lo kir leh ka ring tlat a ni. Kum 2015 January thla tir lam a ni a, higher kal tan ve tur ka nih avangin ka phurin ka hlim hle a, mahse ka beisei ang hlimna erawh ka tung vek lem lo. School thar kaia thian thar han siam leh chu ka thil thiam loh zawng tak mai a lo ni bawk nen, thian mumal nei lovin ka higher nun chu ka hmang ral ve ta. Mahse he hunah hian ka hring nuna hmangaihna inthup leh Hmangaihna mu hlawm mai mai, kaihthawh awm ngai lo chu kaihthawh a ni chiang kher mai. Thlasik ni ang chu a mawiin thlir a man hla a, nilum ai kan kham ngai meuh lo. Tu khat chu kei leh kei lo angin hma takah school ka kal ve a, bathlarah hian ka classmate te nen chuan nilum kan lo ai thap a. Chutia nilum aia kan titi malh malh lai chuan kan school kawng chho tak mai atang chuan tuemaw hi a tukkhum zawn a, A sam ṭawn then lap lap hian hmanhmawh hmel tak si, kal chak chuang der si lo hian a rawn pen thla hnek hnek a, ka hmu chiah chu thiante nena kan titi na ta ka beng chhut ngawnin a awm a, ka hma thil awm te laka ta ka mit chu tih thimin a awm ta. Ka chhak kawngpui atanga rawn chhuk tu emaw ah chuan ka engkim a insawr bing a, a pen ri te, a ke hnuk hreih hreih thawm te, hah taka a thaw halh halh thawm te chu hla tak atang chuan ka hre pha vekin ka hria. Nula hmeltha sawina atana kan hman fo chu ngaihtuah chhuakin khi angel khian lei lamah hian enge rawn tih dawn le ka ti rilru a, ka thinphu a rang a, kawng dan kha ka sawifiah thiam dan berin kan sawi chhuak anga ka hrethiam lo ni. Ka hrethiam lo tih bak chuan sawifiah ngaihna ka hre lo tak tak. Min rawn hnaih zel a, ka thlir ning thei lova ka kham mawlh lo a ni. Chutia thil dang daih ngaihtuah ka awm chu ka lo ngawi rein ka lo chho en reng a ni mahna. Ka bula ding pakhat chuan Hey tih leh ka hnunga ben pawp chu a rawn rual a. Enge i ngaihtuah? an ti zam zet a. Ronaldo inkhelh thiam zia chu ka hrilh leh nghal char char a, ka tal buai lo hram. Classroom a kan lut chu pawn lam ka thlir leh reng a. Chutih lai chuan kan room hma chiah kha van tirh ko, lei lama an rawn tirh tak ni awm a mawi kha ka hmu leh. Tunge a nih? Lei lam sak hming te phuah sak a ni ve awm si. Nge nia, chung lam hming chu a rawn chhawm zawk. Eng hming pawh ni se ka hre tur a ni. Ka ngaihven ru reng a, chhun chawlh te hian an classroom zawnah chiah hian nilum aiin ka va thu a, a chang chuan amah chu ka hmu a, a chang chuan hmuh tur a lo awm lo. Ni khatah vawi khat tal ka hmuh loh chuan ka nileng hun hi nuam ka ti thei lo va, oxygen ni lo boruak dang daih hip ta ang mai hian ka thawk te hi a cham dawn tak ngial hian ka hre thin. Hun leh ni te a her liam ve zel a, thlasik pawh a ral tawh a, ni tam tak a liam tawh. Mahse, kha mini ka lam pana a rawn chhuk thlak lai ka hmu a, ka thinlung danglam thut kha a la danglam ve lo va, ka mitthla hian a la cham reng thin. A hming chu tumah ka zawt ngam lo va. Tumah biak ngam ka nei lem lo bawk nen kan class ah pawh thian kawm pakhat deuh chauh ka nei a, a ni lah ka zawt ngam der si lo. Chawlh lawk apiang hian kan class room bulah cooler a tui hi an rawn in thin a, mahse amah hi mi tawng tlem leh mi ze zawi awi, a mawi tawk vel chauh a siamtu dawn a nih vang a ni mahna. Tul lo taka tawng mai mai chi a nih loh vang a niang, a tawng ri ka hre khat hle a, thiante bulah chuan a titi ve nasa thin tho mai. Chutia a tui rawn in tur chu ka lo chang thin a, ka thlir a, ka thlir nawn fo ta thin a ni. Devotion hi a hriat si loh hian a rual hian ka chho ve thin a, nuam hi ka ti ve tawk viau thin. Chutia kan chhoh dun lai chuan ka hnung atang hian Remruat tih thuam hi ka hria a, rang takin ka hma mi duhawmna famkima thuam Lano chu a hawi let vat a, a hming chu van lam puihna nen ka hre ve ta. Remruattu hian ani nena intawn nan hian Remruat ve se tiin duhthu ka sam chho niah niah a. A hnung lamah ka thu a, ani kha chu a thiante nen an kal hrang daih a. Engtin tin emaw an section ami Baby nen chuan kan inkawm ve hlawl mai a. A chanchin chu ka zawt ve rawih a, ka rin loh deuh min lo chhang ta si, mak ka ti ang reng khawp mai. Mahse ka han hriat chian leh hnu chuan an class ah hian Remruati pahnih an lo awm a ni awm a, mahse ka zawt nawn duh ta lem lo. Ka zawh loh zawk chanchinin min lo chhang a ni awm e. Chutia ral khat duhna chauh chuan awmzia a neih miau lo avang leh mia zawnga mi dawi zep leh zai lo ber mai ka lo ni bawk nen keimah chuan biak theih dan chu ka zawng ta a. Sport lai a ni a, an section leh kan section chuan volleyball kan khel a, Remruati pawhin a sir atang chuan hmuhnawm ti tak hian a lo thlir ve a, Keiin Remruati chu hmuhnawm ti takin ka lo thlir ve thung a, an au ren apiang chuan tlem te tein ka tawlh phei zel a, chuan tuma nawr kal loin ka lei tirh koh kohna chuan a hnen ka thleng ta. Ngawi rengin volleyball chu a bulah chuan ka en tluan ve ta zak a nih chu. Mahse, a bulah khan tunge thu tih reng reng kha a ngaihtuah lo. Tin, kei pawh a bul ka thleng ta kha ka lawm hle a, a bak ka beisei lem lo. Kha game kha tawp thei lo se ka ti ngawih ngawih asin. Mahse, a rei lo lu lai em a ni. Tu zawk nge chak pawh chu ka hre ta chuang lo a, mahse ka kham mawlh lo kha game kha. Kar lo ah sport pawh chu kan zo leh a, ka erawh a ngai tho min la hmel hriat lo a, ka awm ve ni tih pawh a la hre lo, ka inthup thiam ka ti dawn nge, ka dawi zep ka ti zawk dawn ni. Mahse, ngaihtuah ber leh vei ber na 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 chu engtin tin emaw Facebook profile ka hre ve ta hlauh mai. Ka add a, min lo confirm ve nghal mai a, ka text leh ngam chuang lo. Vawikhat a thlalak ka comment a, midang comment tu zawng zawng kha reply vek a, keimah chiah kha a like bik a, mi tam tak chu nise an lungawi loin an la na viau ang, mahse khawvela ka duh ber leh vawikhat ka hmuhna atanga vawi tam ka hmuh hnu thlenga ka duh leh atchilh em em in ka comment a like ve ringawt pawh kha hlawhtlinna ropui tak a ni sin. Ni leh thla te an liam a, pawl 12 hmun dangah ka kal a, ani erawh school ngaia a kal thung. A chanchin ka hre tawh lo a, mi tuemaw bialnu a lo ni tawh ngei ang a, a hmel thain a duhawm si a, chu chu zan tina ka ngaihtuah thin a ni. 12 ka kal chhung chuan class ah ngaihzawng deuh reuh Merinai ka nei ve a, ka duh ve viau chuan ka hria. A chang chuan Remruati pawh kha min theihnghilh tir hial thin, mahse a chang hi kha thin em a, mahni chauh awm chang te hian Remremi Remruati tiin sawi tawh lo mai ang aw, ka koh dan ngei hian A thlalak hi ka lo en leh veng veng thin a, mahse ani chu ka cho phak lo leh ka hmangaihna meuh pawn a ban phak lo ah ka dah hmin thlap a, mahse midang ta an ni mai tur kan ngaihtuah chang hi chuan khum lai zawl ah ka let leh tap tap thin. Mahse biak dan tur ka hriat loh bakah ka biak ngam miau lo avang chuan engtin pawn ka ta ni dawn lo tih chu ka chiang si a, nikhat chu Ka in ngaihtuah chhuak thut a, enge maw mipa ka nia, min duh lo leh min duh lo a ni mai lawm tiin ka inhrosa vel a, zan laiah hian ka va text ta rawi mai a. Ani lah chu a lo fel phian a, phone ah phei chuan a lo tawng ve duhin a taka ka hmuh dan leh ka rin dan nen chuan a mizia a lo dang kher mai. Ram dangah lehkha zirin a lo awm daih tawh hi a lo nia. A takah kan inhmu mai dawn lo bawk a tiin. Ka ngam pa deuh ta sawt bawk a, kan in text zan tin ve ta a, ka nel in a ni pawn min nel ve hle tawh a, zan khat lek kan in biak loh pawn ka ngai in ka khua hi a har veng veng mai a ni. Hei hi kan in biak ve tan dan chu a ni a, hemi karah hian thil danglam teh vak a thleng lem lo bawk nen kalkan duai ila kum 2018 ni ta in ka hria, December khawvawt vur karah chuan tih tur ka nei lo bawk nen Pawnah chuan zai ngaithla chungin ka thu mai mai a, thla a engin arsi te lah chu an phe tuar mai bawk a, boruak a thiangin Vanlaizawla thlasik kawng inkham riak mai te chu a lang mawi zual hle a, Remremi ngaihtuah reng chung chuan zai chu ka ngaithla veng veng a, message a rawn thleng a, ka hman chiah tih hi min rawn thawn a, phur fe hian hman har thei si ka ngai tawh lutuk che ka han ti nghal zat a. Na, a awihawm loh em mai, enge tih a? Pawnah zai ka ngaithla a. A vawt si lut rawh. Umm, ka lut tep. A thei lutuk mai. Hetia min zilh a, tih tur leh tih loh tur min hrilh lai te hian nuam hi ka tiin ka hlim em em thin a. A chang chuan a phal loh thil tih hi ka chak thin. A chhan chu thu tha min hrilh a, min hau lai hi ngaihnawm ka ti tlat. Zan tin chuan kan in text ve ta reng a, ka duh tih chu a hriang ka zep reng thei thin lo a ni. Tichuan kei ka zirlai te ka bansan ta a, ani chuan a la chhunzawm zel a. Kan inbiak nasat tak em avang chuan ka duh thu chu ka hrilh ve ta. Mahse, val atan hian khua a tlai zo ta. Ngaihzawng nghet tak leh hmangaih tak mai hi a lo nei reng tawh a. Keini chu thian ni tura intawn tir kan lo ni a. Ka duhna chuan thianah a pawm thlap a, ka hmangaihna chuan thian indaidanna chu thiah a chak thin si. Thiah ka nghak ang. A tawp a thlen hma loh chu ka nghak zel ang tiin rilru ka siam sauh sauh a. Ka tawngkaina thian ka ni a, Ka thinlung erawh chuan a duhin a hmangaih tlat thung. A tawi zawngin sawi ta mai ila hun rei fe ka nghak a, a aia rei pawh nghah ka hreh lo. Mahse ka nghak chhuak ve ta, min hmangaih thu min hrilh ve ta. Khawvel buai nuai thin kha a fel duak hian ka hria a, thil engkim hi a mawi a, hmun tin mai chu a nuam a ni. Amah kha ka suangtuahna thawnthu a ka la si hmel tha chu nia. Chu suangtuahna neitu chu keimah ka ni. Tunah phei chuan thawnthu ah mai ni lo, a takah ngei leh nghal a ni ka hmangaih atang ni lo. Kan inhmangaih ni atang khan zing ni chhuak hi a mawi zual a, thlir hman loh mawlh kha ka hlau thin. Chhun ni hi a rei hlawl lo a, tlai ni tla tur lah chu zing ni chhuak ai mai a mawi zual bawk. Zan te hi tawi em em bawk si, hun vawngtu sana te chu an hmanhmawh lutuk hian ka hria. Mizoram lam a rawn pan dawn tih thu ka hriat chuan ka phur em em a, December thla khawvawt vur karah chuan vana arsi te chhiarin ka tei ka tei a, amah tawn mang la si, ka lei tirh koh chu ka nghak a, nitin hian ka nghak a, kan inbia te chu ka phurin kan hlim hle a, inbiak hi kan thlahlel ngawih ngawih a ni ber mai. Zingkara a message a awm loh chuan nilengin ka awm a nuam lo va, haw huna a rawn insawi fiah leh chuan khawsik nasa takin kan tlun a, nachhawkna kan han ei a, kan dam hawk ang mai hi ka ni thin. Zingkara ka lungawi lohna te leh ka nileng hun hman hreawm zawng zawng te chu chhem dam thliin khawlum uap churh kara min chhem dam sawng sawng ang mai hian a message pakhat lek zing ka tho tlai a, phone ka khawih hman lo a tia a rawn insawi fiah leh thin chuan min chhem dam sawng sawng thin. Ni e, ani kha chu mi danglam bik nih a tum lo va, mahse ka tan a danglam bik si. That famkim a tum ve lo va, mahse a chhiatna lai sawi tur ka hre si lo. Inlak duhawm a tum lo a, mahse ani nun leh hmel aia duhawmna sawi fiah zo hi an awm si lo. A message a neih tawh chuan ka chau lutuk tih ngawt pawh ka hahdam pui sawng sawng a, i buai em ka tih laia buai lo ve tia min chhanna pawh ka buaipui ni leng thak thin. Mahse, hring nunah hian mahse hi awm lo se ka ti thin. Mahse maw? Mahse hi a awm leh thin. Ni e, mahse ka phu lo a ni. Ka phu lo tih ka hria a, amah leh ka thiante pawn min hriatpui ang. Mahse, ka phu lo chung chung khan midang tan ka phal ngang si lo a, kei ang hlir sawm pawh hian an phu lo. Ni lo, tumah hian an phu bik lo tih ten ka inhnem leh a. Kan inhmangaih ve ta mai te chu mak ka ti thar leh thin. Keimah leh keimah te hi ka inngaisang tharin ka inngaihlu thar leh thin. Amah remremi nen khan suangtuahna kan nei dun thin a, hmun thawveng tak, changkan neihna pawlh dal hauh loh hmun, ramhnuai thawveng taka len duna khawvel mawina hi thlir dun te kha kan suangtuah thin. Tlai ni tla tur thlir dun te, zing ni chhuak thlir te pawh kan chak ve a, mahse a tho peih ngang dawnin a inhre leh thin lo a, kan duhthusam te kan sawi dawn lai chuan a tawng tui thin hle a, ka lo pawt chat a, i hmel tha reuh te hi ka lo ti leh thin a, a ti tau a, ka tawng tawh dawn lo a han ti a, mahse ka hlawhtling thin. A tih tauh deuh hian a duhawmna hi a zual a, ka lawm thin em a, ka ti thinrim lui leh thin. A chang leh khawi ram hnuaiah mah i kal ve thei lo ang, chu bakah ei rawngbawl pawi thiam bawk si lo te kha han ti a, na ka thiam reng aw tih pah chuan a ti tau leh rih thin. A lungawi lo lai ka mitthla ngawt pawh hian ka lung hi a awi hliah hliah bik mai. Mizorama a rawn thlen dawn ni chu ka nghak chhuak ta. December ni 23 2019 a ni a, a hma zan kha chuan Chhin khat te pawh ka chhing aih lo. A thlalak te, school kan kal dun laia ka duh thin zia leh ka atchilh zia te, hetia kan han inhmangaih ve ta mai te makti leh hlim reng rengin ka tlaivar zak a ni mai. Chutia suangtuahna ka kawm melh melh lai chuan kawl a rawn eng tan ta der mai a, ka phur lutuk hi engmah ka ti thei tawh lo. Engmah ti lo khan ka awm thei bawk si lo. Thil tul tihna chang ka hre tawh lo a, thil tul lo hrang hrang ka ti kual a, vawi thum ngawt ka inbualin ka hria. Tichuan, Aizawl khaw chhung an rawn luh tawh thu min rawn hrilh a, kan inbia a, kan hlim dun tak meuh meuh a ni. A tukah chuan kan inhmu nghal a, kan suangtuah thin hmun thawveng taka len dun chu kan rawt a. Puanin kengin kan lo thlan fel sa hmunah chuan chhungte hnenah chhuan lam siamin zan khat riak turin kan chhuak dun a, a kiangah chuan thil engkim mai hi a mawi em em a, van lam pawh hian min awt ve ngawtin ka ring, ka hlim tak zet. A hmun kan va thleng chu sikni her liam tur kawl kila sen riai mai chu a mawi hle mai a. Khawvel hi a kiangah chuan a mawi a, engkim mai hi siam zawh hlim ang maia thil thar leh hmuh nuam an ni. Van boruak reh ruih mai te chuan kan inhmangaihna min hriatpui a, hmuhnawm ti takin min thlir a, an ngawi thuap mai hian ka hria a. Chu tlai ni tla tur thlir chung chuan inkuah rialin ni chu kan vei liam ta a ni. Kan che sawk sawk a, puanin kan kaih fel hnu chuan eitur kan pai te chu kan siam a. A eitur siam lai chu a hnung lam atanga va kuah pah chuan, Duatte, he hmun hi kan pahnih tan chuan pial ral a ni a. Tah hian awm reng thei dawn lo mai la, zanin na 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 chu hlim thei ang berin awm ang aw, ka han ti a. A nui sei a, I kianga ka awm chuan lungngaihna tur a awm hleinem, nangmah hi ka hlimna chu i nia lawm, a lo ti ve sap a. A nui hmel ka thlir lai chuan lei hi pialral a chang thin a, thil mawi zawng zawng hotu ni tur hialin a ni nui kha chu a mawi a ni. Khawpui lamah chuan mas boruak lawmin an zi hut hut a, keini erawh Bethlehem lam reng kan hawi ve lo. Helai hmun thawvengah hian hmangaihna par kan tlan dun a, mahse thianghlim tak siin. Ani hi chu a zahawmin a duhawm em em mai si a, tun ang khawvelah hian Isua hi rawn piang nawn leh dawn se, remreme pum chhung hi a rawn hawh ve tawh thungin ka ring. Zanah chuan kan chung zawna arsi de tiar mai chu kan puanin bula meichhem pahin kan thlir dun a. Arsi pathum awmkhawm hi kan hmu a, khing pathum zinga inhneih zawk pahnih khi nang leh kei chuan pakhat khi misual pa ka ti a, a lo nui ar ar a, a nui ri kha a mawi a, mi a zawnga fiamthu thiam lo ber hi a nui hmel ka hmuh chak em avang khan ka uang ve leh fo thin. Tichuan zan boruak duhawm pawn min kiansan a, zingkhua lo varah kan inlam ve ve panin kan haw a, Mas ni a ni tawh nghe nghe. Mas boruak ve vangin in kan thleng chiah a, kan buai nghal ve ve a, mahse kan hringnun thawnthu ziah mek laia a changtupa tak tak kha rawn let lehin hun rei tak lo inhmangaih tawh te chu rei lo te chhung induhna ai chuan a lo hluin thil a lo ti thei zawk nasa hi a lo ni a, ka tana a thinlung hmun tlem te a lo zuah ve kha luah khahin a awm a, ka leng ve ta lo. Min lo hmangaih ve hauh lo a, min lo ngaina ve mai chauh a lo ni a. Kha a hmangaih kha ka el phak leh ka han cho phak a ni hauh lo tih chu ka chiang a, mahse kei ang em hi chuan a hmangaih bik dawn em ni? Kei ang chuan a lo hmangaih ve pawh ni maithei, mahse kei ai chuan a hmangaih bik thei lo ang. Mahse thlan zawk ni tur em chuan a tan ka tling tawk ve si lo. Kan hlimna rei lo te kha ka ngai vawng vawng a, kha hmunah khan cham hlen daih la tiin duhthu ka sam zui vawng vawng a, kan inbe hman tawh lo a, arsi pathum zinga a hla ber misual pa ka tih kha keimah zawk hi ka lo nia. Mi inhmangaihna karah ka lo inzep ve mai mai a ni tih ka hre chhuak leh hnuhnawh a, ka inthiam lo a, mahse ka hmangaihna khan min nawrna em a ni. Tunah chuan ka tel loin an hlim tawh a, amahin thawnthu hran a ziak dawn ta. Kan thawnthu chu kha kan hmun thawvengah te khan a tawp tawh a, a hringnun thawnthuah phek tam luah zo ve lo mai lah, phek khat lek tal pawh ka luah ve tur hi van nei ka inti. Christmas boruak a zo a, kum hlui thlah tura an zik nuai nuai lai chuan kei chu zu nen hun ka hmang a, ka ruih loh chuan zan hi ka tuar chhuak zo dawnin ka hre thin lo. A changin intihhlum mai ka tum a, mahse amah avanga thi-ah min ngai se hrehawm a tih phang a. Nge nia, ka thi tih hi hre chuang lo anga awmzi awm chuang lo vang te kan ti leh thu. Zu chu ka tan chuan thian tha ber a ni tawh a, ka ṭa chhuah pawha insum hauh lo a, min ṭah tir theitu ka thian kawm ngaih em em a lo ni ta a ni. Pathian lakah hian ka vui em em a, ṭawngṭai ka vansan a, ka ṭawngṭai leh tawh ngai lo vang. Pathian hi chu awm a, mahse ka tan a awm ve lo, tiin ka zurui chu ka phun leh bul bul ṭhin. Nikhat chu phone call ka dawng a, Remremi kha naupang ho hal mawi halin a mit a ti chhia a, a mit a del a, Civil Hospital ah a awm an ti. Tih chauh chu min rawn hrilh a, phone a dah leh nghal mai bawk si. Ka rilru a buai a, ka rui a la reh chiah bawk si lo. Hmanhmawh zet chuan ka han chhuak chho ve ta tawp a, Civil ah chuan hmanhmawh takin ka han chho a, an awmna chu ka han hmu thuai a, khua a hmuh leh tawh lo tur thu min hrilh a. Tunge ka nih pawh a bula lo awmpuitute chuan min hre chuang lo. Mahse, khati taka ka han phili kha min lo hnem a, a chanchin te chu min lo hrilh ve siam siam a, nurse chu a mit hi a that leh theih dan a awm lo em ni tiin ka zawt a, thlak a nih loh chuan tih ngaihna a awm loh thuin min chhang a, ka hmangaih berin khawvel eng a hmu tawh lo tur chu ka ngai ngam thei thlawt lo, a mit a chhiat dan a nat dan chu chutiang khatiang chu a ni an ti a, mahse an sawi thui poh leh a awmzia ka hre lo tam a ni mai. Khawvelah hian ka tan thil mawi a awm ve tawh chuang lo. Khawvel eng hmuh chakna ka nei tawh hek lo. Mahse, ani tan kha chuan khawvelah hian mawi leh thlir tur a la tam em em a. Kei aiin he mithi a mamawh zawk. Ka pek a ngai. Ka hmangaih tana ka tih ve theih awm chhun a ni. A tan a hlimna tak tak ka lo la siam sak ngai lo a, doctor te hnenah chuan ka pek duh thu chu ka hrilh a, zawhna hrang hrang min zawt a, mahse engah mah ka ngai lo. Ka tih duh chu ka tih ngei a ngai a ni. Rei tawk tak kan inbiak hnu chuan sign tur eng eng emaw chu kan ti fel a, inzaina hmun chu kan pan ta. Chu hmun kan pan chhung zawng chuan amah nena kan awm dun lai rei lo te kha ka ngaihtuah a, a nui hmel te, a ti tau tum bar bar lai te. Chungte chu ka thinlungah an fiah em em a, tichuan engkim kan ti fel a, inzai pawh tluang takin kan nei thei. Kei chu kan inzai atanga rei vak lo ah kha kan hmun thawvengah khan ka thian thenkhat ten min va dah a, awmbo ka duh tlat avangin kan puan insakna chhak buk te ah chuan awm hmun ka khuar ve ta a, khawpui atanga hla tak a ni lo bawk a, Thiante hian nitin min rawn kan ve thin a, buai lo chuan ka awm ve thei zel. Thiante hi zawng engtik hunah pawh, khawi hmunah pawh an lo hlu a nih hi. An zarah te hian ka chanchin chhinchhiah tlak lo tak te pawh ka hrilh ve theih phah ta cheu a nih hi. Engtin nge Remremi chu a awm zel ka hre tawh lo a, kei pawh khawiah nge ka awm a hre hek lo. Tunge a mit petu thlengin a hre lo. Hrilh hriat a ni tlat lo a, hrilh lo tura Pathian hming chhal meuh a ka ngen avangin an hrilhin ka ring lo. Tunah chuan mitdel te khawvelah ka cheng tawh a, mahse ka thinlung mit erawh a la fiah tha a, he thinlung mit zawk atang hian Remremi nui hmel te, a ti tau tum bar bar hmel te kha ka thlir nawn leh thin a, chu ka mitthla vang chuan ka nun a hlim thin. A hma kha chuan ka thil hmuh apiangah ka lungawi lo va, Lungawina tur reng reng ka hmu zo lo a nih kha. Khawvelah hian hmuh loh tur kan lo hmu tam lutuk a, kan mit hian en loh tur a lo en nasa lutuk a, a chang chuan chung laka ta chu mai mit chhin daih a lo tha zawk thin. Tunah chuan ka duh ber kan hlim lai kha ka mitthla cham tir a ni a, he ka khawvelah hian engtikai maw a thinlung khan ka lam rawn hnaih a duh ve leh a, ka hmangaihna hi Hmangaih tlak a nih ve hunah chuan min la rawn pan ve mahna. He lunglen buk te atang hian ni tinin ka lo nghak reng thin ang. Minung khawvelah hian nghak chhuak zo ve lo mai la, thih hnu khawvelah tal chuan ka lei tirh koh ni thin kha ka van tirh koh a, a chan ka beisei tlat a ni. Lo ngaithla tu zawng zawng te chungah ka lawm e.